Vo in chu du sai le mon chan te school la result kan lam do na kan in siam pan kan ron Titi zuai anga han ti le ma han Titi kai oi khat dang khang nia mo ti kho har ta ni chu ge ni chu kan han in chei le anga Titi lo ma yang foundation te kan han in noi ve le a chuanin cái lần xoay đuổi do bạc hạt cho makeup hi hay expired date cho a chen hi cho ai ziak thau na in tin nge in man dan in mang rei chi ne ma mang chang hau khan hey foundation te hi kum engza te nge in man chuan eyeshadow te hi chua zen lo phei chuanin a rei du ta he tu na ka eyeshadow man te hi engtika nge ka man zo don hi ka shelo ta I kan nei kum thum chuang hi chu ka mang to a chu engang chen nge in man ve chin ti kha kan ron zot pa chewa chuanin hei ka hu hi kan hanin noi hi wen chu ka in hu dik thei da tlat lo me mo ka ti re le chuan ka lipstick ka lip tin man thiam nge me kha ti han kan mang le zok phota chuanin kan in siam kha u nau kha local ve lo mai ula kan tian ni da ngai chuan min zuin tuma vo in chun fel ang reng khopa min zui lo ve te tata thi o hi a shitlang em bokamo le thungina hian kan in siam zawa he outfit check te kan nei ve le amo chuanin perfume te kan hanin ka pa ba ka sam te kan chon